Awle hei ni zan lama Manipur lam panga Zofate inkara buaina awm kha kan rawn ti chhuak tawh a, tichuanin kan mikawm ah khanin ah thil ah a sawi lai lutuk lo tia comments lampang a tam em avangin ah Zomi ni lo hmar ni lo ah mi rintlak tak pakhat call-in kan va be leh a, thil nih dan leh thlen dan engkim ah kan va zawt a, keini chuanin kan sawi tawh ang khanin Zomi emaw hmar lampang an thiam e an thiam lo tih lampang hi kan sawi tum a ni lova, kan duh ber chu inremna thleng se, unau inkarah ah inhuatna leh inbeihna hi awm lo se tih kan duh a, chutiang lampang hawi chuan video pawh kan siam tawh a tihian kan siam leh dawn a ni a, hei Meitei ral do laia unau inkara buaina chhuak hi a tha lo khawp mai a, thi te hial kan lo awm hi kan tuarpui chauh a, hei hi thleng tawh lo se, tin Central yma lam pawn thuchhuan siam tawh a, remna kawng lo zawh hram ula kan duh khawp mai. Tichuanin kan inbiakna hi kan ngaithla ang a, a tawpah kan ngaihdan te kan sawi leh dawn nia. Awle thianpa hei Manipur lampang buaina kha nizan lamah khan kan ti chhuak tawh a, vawiin ni thlengin eng nge boruak eng nge khatlam dinhmun ih boruak te a dai tawh em? A boruak chu tunah tak chuan a tha e. Aw boruak a chhan chu nimin lamah District Administration lampang in a DC in leh Assam Rifle Assam Assam Rifle ho an officer ho in maw hemi an hnam hruaitu te Zomi Council leh Hmar Inpui leh Kuki Inpi lampang hruaitu te kha an kawm a maw tikhanin Chet lak dan tur te kha an hrilh fia khatiang chiah khain a tu lam lam pawn an ti a, zan lampangah mipa tlangval chhuah an rem ti lo a, chuanin nu ho an duty tir ta maw a, chuan nu ho chuan an nu ho chuan duty ta a ni. Nizan lamah nu ho an duty ta a. Aw, zan khuain an duty nge chu ka hre lo a, zan lampang kha chuan an duty ngei mai a maw? Aw le, aw le a ni. In a tawh lam lam pekin tikhanin thu an awi a, chutianga buaina lian hran a awm tawh lo ve. Aw aw aw, a nia hei social media lamah hianin Facebook lamah i Zomi an ni maw hmar lam hianin Mizoramah hian a thiam zawk rawn nih tum hianin post hi an insiam chhuak ve a ni maw? Keini chuanin Zomi an thiam lo, Hmar an thiam lo tih kha kan sawi tum a ni lem lo va. Keini chuan inrem taka an awm kha kan duh a ni. Ani chuan e khami buaina chhuah chhan kha a chip chiar deuh hlekin min hrilh thei em? Eng chiah nge thleng? Buaina a chhuah chhan tak hi keini pe kan hre chuti em em kan chiang bik chuang lo mahsela mi sawi dan kan hriat te hi chuanin Hmar Inpui General Secretary kha motor an Car a rawn tlan kha helai kalkawnga lo awm hnai deuh ho kha eng a va hnaih deuh aniang. Aw a va tai thu a. Aw chuanin kha tlangval ho khan an lo au khum ta an lo au a nga tinge va hei keini pawh min min rawn sut mai deuh thu min rawn sut deuh deuh te hi chuan kan lo au ve tua tho hi maw tiang hian khatiang chi khanin an lo au deuh aniang ani te kha a chhuk ve mai tikhanin a chhuk a a motor ti ding a chhuk a tikhain an va in bet ta tah khanin An inkhawih ta a niang tiang vel chu ni ka chiang bik lo tih pawh. Marinpui General Secretary i ti maw? Aw. Khami kha motor a khalh a tichuanin ih Zomi lo awm ho kha a tai tep a tikhan an in au buai ta tihna a ni maw? Aw. Chungte pawh chu lo ni sela thei mihring chu buai chang nei hi kan ni ve a ni. A hnam ang zawnga a hnam feeling angin an kalpui ta a tunah tiraw? Aw ni e. Kha kha a pawi lutuk a khatiang lo Nia kha kha a pawi lutuk a. E chuti khati a ni maw tiin an lo in bak kaih buai deuh pawh ni se maw. A hnam feeling anga la lo khanin motor khalh leh a tai tep a kha duh leh an lo in ti buai anga a ni mai a, a hnam ang zawnga thu an la ve ve kha a pawi ta ber a nih chu tiraw. Nia ni ta ber e. Um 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 a zia lo hle mai chuanin tikhanin hmar lampangah khanin thi an awm ni ten kan lo hria a. Aw nizan hmasa khanin an buai ta zan dariat vel bawr manil dawn le chutiang vel bawr tang chuan an buai ta tikhanin lungin a intawng ta. Lungin maw? Chutiang velah khanin aw Serukher te leh lung tih vel khan intawng ta maw tah khanin. Tah khanin pakhat kha vanduai palh ta a ni. Um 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 chu chu Lamka chhungah vek chu Rachanpur. Aw ni e, Rachanpur chhungah. A hnam bil bil angin a mi an chen mai nge an inchen pawlh vek? A ti lai chuan eng tu pawh hi kan inchen pawlh vek a in khanin bil deuh hlek a awmkhawmna lai te chu hmun khawilah a awm tho a mahsela Tute emawni hi chu khawi khawi riang kan in awm pawlh deuh vek a ni. A a a a nih chu. A nih chuan chu a hnam feeling ang zawng khan thil kha la lo se intai paih intai palh tep leh a khalh tu a te khan tikhan an buaina kha ching fel mai sela a fuh dawn a ni. Nia kha kha tikhan ching fel mai sela chuanin ziaawm tur a nia. A ti nge a nih leh hnam feeling ang zawk. A kha ti khan an ching fel vek tho a maw? A zanah pawh khanin hnam hruaitu te pawh khanin a kha leh aw hnam hruaitu kha inhmu khawm ta nge maw ni ka ti ang vel kha ni. Um um um. Zomi Zomi hnam hruaitu leh Hmar lampang hnam hruaitu te an inhmu a. A hmar lampang hruaitu kha chuan awm a, Zomi lam hruaitu kha an tel ve em chu ka hre lo a, mahse la kha an chhungte nen an chhungte nen kha chuan in be ngei em aw. A hnam a hnam a Zomi ang chuan an a Zomi council ang chuan in an ni lo in ka hria. Um um um. Heta khami ka ti lai pawi khawihna tel lo involve ho maw khami an chhungte ho nen khanin Um um. Agreement te kha chuan siam ta maw? Chutia inremna an nei chung chuanin an buai leh ta tho si a tihna a ni maw? Chutia lung leh lung leh engin nge sairo kherh velin maw an intawng a. Tichuanin hmar lampangah thi pakhat an awm a, zo hliam awm hliam kha chuan awm nual anga tiraw? Aw hliam chu awm nual e. Umm. Tu lam lampang pawh kha maw? Aw, mahse hei damdawi in luhpui ngai rum rum ang kha an awm lem lo tihna nge? Khatiang kha chu hei first aid pek a tia chhuak leh mai thei khatiang chi kha chuan awm ta maw? Aw. Mahse chutianga midang damdawi in a lut ang tih vel kha chu ka hre lo kei. Aw aw aw. A nih leh hei a ralthuam silai amaw a chem amaw thingfak amaw han hmang hma inbeih te inbeihna te a thleng em nge ni a lung leh sairawkherh velin an inbeih Aw a tlema hetia inpawmchilh ang chi kha ni lo a tlema han inralsai deuh hlek kha ni ta maw? Aw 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 aw. Lung a invawm phak ang a ni mai ang chu hetia inpawmchilh kha ti loin. Thingfak te chem te kha chu a hman a tangkai lo ang ka ti ang a kha chuanin chan chu a vawm a invawm te ani avang khanin maw. Umm a nih chuanin ah vanduai thlak taka kan unaupa thi hmar lampang boral ta chu a a eng hliamin nge a boral reng reng. A kha kha silai ka an ti a maw? Aw. Chu a chiang bik lo. Tun hian postmortem report postmortem an ti mek a, an ti zo tawh maithei a tunah hianin chu chu a postmortem report ang a ni ina eng nge a report a chhuah dan a zir ni mai chutiang chuanin han comment dan tur pawh ka hre bik lo khi takin. A a a a nih chu nih chu a nih chuanin vawiin lamah pawh boruak a dai tawh a tin nizan lamah Ah nu ho an duty bawk a. Aw, nu ho an duty a. Tunah Manipur hi President rule in in awm ta a. Umm. Central force lampang te sipai duty te an awm em? Umm, an tam mai. Patrolling hi an kal ve deuh reng. Aw aw aw, anih chuan curfew te pawh an puang ngei ang a. Umm, curfew an puang a, vawiin ni hi DC in a relax a maw? Aw. Zing dar sarih chan ve ni kha. Dar sarih tang dar ri le chan ve tlai dar le chan ve thleng kha relax relax ta a. Um. Ani le a hmar le zomi te in ti buai chu a nunphung a khaih lak nasa em nge ni a nunphung pangai in la nung tho. A kaih a khaih lak em em lo. Engemaw zawng tak chuanin hei emergency deuh kalna tur nei te chu an tlan kual reng tho a maw? Dawr a inhawng lo tih thu ni mai. Chutianga mi chu an tlan luih luih chuang lo a, hei emergency deuh a tam zawk 90% te chu inah an awm ang a, engemaw ni hei tul zuala chhuak te hi chu an awm loh thei ta lo a. Hetiang ho kha chu an chhuak ta. Ah. Tih thu ni mai. Central yma lam Mizoram Central yma lam khanin ah remna palai hnathawh a tul a nih chuan ah an thawh tur thu te ah ah post ah an an siam a maw? Tichuanin tunah hianin ih a thu leh hla khatlam boruak a ral muang a, intibuai pawh an awm tawh loh chuanin ah hmar ah leh Zomi lama hnam hruaitute kha an inbe fel ve tawh reng em, inremna ten nei tawh reng em nge ni a, an la inbe chiah lo. Chu niminah chuanin DC ho an englo chuanin a inbe fel turah kan ngai mai. Kan tel ve si lo a keinin maw enge an sawi chiah a kan hre bik kan hre ve lo a maw. A a a ni e. An inrem turah te pawh ngai la tin hei zo hnahthlak unau kan ni kan tia i intih buai chang hi mihring hi chu a awm lo thei lo a ni tiraw. Chhungkhat unau te pawh in inhauh buai chang kan nei a khata i a hnam feeling ang zawnga thil lak hi chu a fuh chiah lo a nih chu tiraw. Umm yeah. Tichuanin enge Central Force lampang Kha an duty reng nge? An ni khan duty ngai an ruat lem lo. Duty reng e. Ah. Duty roster an siam vek a maw? Ah. Khami a hmun lei eng lo deuh hlek lai a ram rina lai deuh hlek ah te khan an duty vek a maw? Ah. Central Force hi Police nen CRP te BSF te Assam Rifle te khan duty vek a. Umm. A nih chuanin enge tunlai in ral in do mek a, Meitei nen inkarah buaina Zofate leh Meitei te inkarah buaina a chhuk a, enge Meitei lam nena in boruak hi ni reng reng tun chho ah? Tunah tak hi chuan hei an ni lampang pawn ve a, an ni lampang in a rawn attack loh hi chuan lampang atang chuan chutiang em em kan zuk bei chuang lo maw, an mahni an ngawih Si chhung hi chuan tihianin khi lampang pawh kan ngawi si a chuanin tunah president rule te lo nia han duty vak ngaihna pawh awm chuang lo silai ralthuam nena han duty theih pawh ni chuang lo a a chhan chu kan volunteer te leh an ralthuam te an man ang tih kha hlauhawm ve tho a. A nih leh maw? Hei Mizoram lam atanga zawhna tam chu khatia volunteer a awm khain Zomi leh Hmar leh Kuki volunteer an awm tak ang a, an tang ho vek tho si a. Meitei dohna an tang ho vek a. Mahse khati ni si kha eng emaw inhmuh thiam lohna ho te vangin an buai mai mai tihna a ni maw nih chuan tiraw? Nia, ni mai mai e. Unau vek Kan nia tilaiah meitei ral a awm loh hi chuanin tihian kan lo buai ni mai a, rawn bei leh te chuan kan tangkhawm leh vek tho ang. Aw, kan ral khat hriat dan atang chuanin khatia ah meitei nena inbuai hma kha chuanin bing hi ih buai zauh zauh hi a awm thin an ti a. Heng hi a a awm thin a ni. A awm ve tho e, chutiang ah te chuanin eng emaw nih lo intibuai tawk te chuan awm ve fo tho lawm. Khawi hmunah pawh nia Delhi-ah te pawh Hindu leh Sikh an buai khatiang deuh hlek tho khanin khawi hmunah pawh khatiang te chu buaina chu awm lo theih lo a ti mai ang. Tu emaw intibuai palina tikhanin a hnam zawnga kalpui palh tihsual palh a awm ve thei a. Umm. A nih chu nih chu a pawi ta ber chu a hnam feeling anga lak kha a pawi ta ber tihna a nih chu tiraw? Umm ni ber e. Hnam feeling zawng khan in kal lo se a hnam zawng khan kal lo se chuanin tikhanin Tikhan motor kha kan chin fel mai tur a nia. Motor kha a lo khalh ta a, a lo khalh chak deuh a nih pawnin a tihbuai te pawh khan a hnam ang zawngin a tihbuai han ti lem ila a va tai tep a te pawh khan a hnam ang zawngin thil lo la lo se. Motor khalh leh a tai tep a inkarah khan reh mai sela a fel a ni mai dawn a ti raw. Heti a hnam ang zawnga thil lak reng reng hi entir nanin Mizoramah chuanin ah kan video hmasa lamah te pawh kan sawi tawh a, hetah mara a ni maw pawi paih te a tu te pawh lo intibuai se a mara ang zawngin tuman thun la ngai lo. A pawi ang zawng, a hmar ang zawng, a paihte ang zawngin an la ngai lo. A mimal ang khan tikhan an inkhai a, Mizoah khan an lungrual mai a, khatiangah chuan hnam hnam leh hnam inkara buaina kha a chhuak thei ta lo a maw? Hei hi social media kal tlang pawha awareness kan inpek nasat a ngai a nih hi. Inremna a awm theih nan maw? A chhan chu buaina entir nan hmeh mih mai theih tur. A hnam thil ang zawnga kan lak kha chuanin buaina ti hian a pun lun a pun lun zel dawn nih te pawhin a lang a. Nia. A zia lo kan ti tak zet a nih chuanin nunphung te a a khaih lak lutuk lem loh chuan tikhanin curfew hi engtik thlengin puan dawn. Ka hre miah lo mai a, indefinite curfew hi naktuk te chuan lift tawh mai ang em? Mahsela engmah chutianga indefinite a nia maw chutianga sawi engmah a awm chuang lo. Chumi chumi ni atanga chumi ni tih kha a awm lo a maw? Tikhain nakinah helaiah a rawn zalen chuanin tikhain sorkar a rawn thlah dul leh mai ang a. A nih leh tihian Meitei nih ral beih in nei ta, Meitei nen in indo a, nunphung lamka lamah hian nunphung hi A pa ngaiin in kal tawh em? Ei leh bar zawnna kawngah naupang ten school an kal em tih te khan kha i in nunphung hi pa ngai tawh reng reng em? A pa ngai em a ni tawh mai tun chuanin thawkhat lai khanin a buai zualpui lai khanin school te kha han chawl a, mahse tunah chuan school te pawh an hawng leh vek tawh a, a chhan chu school te kha hawn ngaihna pawh awm chuang lo school ah school kha relief camp ah te khan an hman thin avang khanin School student tang chuan luh ngaihna awm lo a, mahse ti hiain sorkar lamin an hruaitu ten ti khain khawi lai lai emaw ti hianin an an then darh ta chuan school chu an lut deuh vek tawh, an lut vek tawh. A nih leh chu maw zawhna pakhat awm thei chu Lamka hi a khawpui lian tak a ni ve a tiraw? A mihring a population hi i hre thei mial em lam ka a cheng zat hi? E ka hre ka chiang lo tawp mai chutiang lampangah chuanin. A a a a nih chu chuanin lamka ah chuanin Zofa te a Lusei Hmar paih te Kuki eng emaw zat ah tikhanin in in chen pawlh ve tho tihna a ni. Tikhanin Zofa a in lungrual te pawh a ngai a, buaina eng entir nanin Kuki leh Paihte inkar, Zomi inkarah pawh buaina a chhuak thei a, eng pawh buaina chhuak se a hnam feeling sang zawnga lak loh phawt kha a tha dawn tihna a nih hi tiraw? A tha ber chu chu chutiang chu ni thei se chuanin tu pawh intibuai sela khamite thian zaho, khamite group, khamite gang kha tikhanin kal mai sela. A hnam zawngin kal lo se chuanin thil hi a fuh vek. Tur a nia. Aw aw aw, a ni chiah mai, a ni chiah mai. Tichuanin, e tunah phei chuanin duty, central force tih loh chu duty pawh an awm tawh lem lo va. Aw. A nu ho duty pawh chuan buaina harsatna engmah an tawk lo a, tin buaina Tawk lo e. Buaina siam tum ṭal Zomi emaw hmar lam aṭanga buaina siam tum ṭal pawn awm tawh chuang lo tihna a ni maw? An awm lo, aw chutiang chuan ka hriat hriat ka nei lo. Khan chu khatiang tum ṭal awm se vawiin te pawh nizan te pawh buaina te pawh awm thei a mahse a lehlam lehlamin khati zawng khanin DC te ho ina an remruatpui dan ang chiahin tikhanin an kalpui ta a chuvangin hei tun thlengin buaina pawh a awm lo a vawiin ni ah te pawh. A nih chuanin naktuk lam atang phei tikhan naupang kha curfew an pawhna school an kal thei lo phawt ang a tiraw? Aw naupang chu school an chawl ta a. A nih chuanin Umm buaina chhuah a hlauhawm ang chi kha a awm tawh hran lo va, naktuk lam atang chuan nunphung nunphung pangngai te pawn in nung leh thei turah A nia chutiang ah chuan han beisei phawt ila. Umm a nih chu a nih chu a nih eng emaw a tawp nan hei nangma hming leh nihna hi kan pho lan dawn pho lang dawn chuang lo hetiang buaina a lo chhuah chang hian engtia hmalak hi nge tha ang tichina kan sawi hnam feelings a lak loh Ang chi khan nge ni a, enge nangma vei zawng eng emaw pakhat min han sawisak la a tawp nan. A chutiang chu tuna ka sawi ang kha ni mai tikhain a tu pawh intibuai sela tikhain kha mite thian zawk kha thian zawk angin a geng ang zawng te emaw khanin buai mai sela a hnam zawng hianin A tu hnam pawh an in inpui lampang hianin va tihpui hlut lo sela tikhanin an inrem remin lo inrem ve mai sela maw tikhanin a hnam inpui lampang zawngina eng nge ni lo va fuihpawrh zawng emaw lo tihpui ta lo se tikhain a chuanin chutiang chu awm lo se chuanin hetianga hnam buaina hi chu awm lo a awm lo ang. Umm i sawi awmzia chuanin tute pawh hnam hrang leh hnam hrang pawh lo in tibuai sela a hnam la lo se a buai a te hnam hruaitu a hnam hruaitu te khan in va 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 tih engmah kha va involve lo sela maw va inrawlh lo sela a buai a te khan chi in ting fel aw a buai te kha tikhan buai awm se reh hun a awm ve leh mai a tikhan khatiang kawngah chuanin a hnam zawng anih chuanin mahni hnam te chu tu pawn kan kan tan vek a kha khanin buaina ai sang ai lian kha so so sang thei zawk thin a. A dik chiah a dik chiah chu ni e. Social media kal tlang pawha hetiang lampang hi hetiang lampang awareness hi kan siam kan tih chhuah nasa ta ngai a nih chu. Hetiang kawngah hian Mizoram rawn la ula hetiang lampang hi rawn ti nasa ula. Zoram lampang te pawh hi an hnam buaina awm lo ni mai. An entawn min entawn hi a ngai ve nasa a nih chu. Heng lamah chuan kan sawi tawh ang khan eng hnam pawh intibuai se a intibuai a te khan an ching fel mai a. Hnam angin engmah thil hi lak a ni ngai lo a. Tikhan hnam inkarah buaina kha a awm lo reng bawk a. Umm a nih chu. Awle i hun tha tak min pe a, i hun lu tak kan lawm lutuk e aw. Awle awle. Umm awle. Tikhanin kan inbiakna chu kan en ho zo ta a, Zomi a ni emaw, Hmar a ni emaw, tua te pawh intibuai palh thei kan ni mihring kan nih chuan khami kan intihbuai palh pawh khanin kan hnampuite hnenah zual ko mai lovin amaw a hnam feeling sang zawnga la mai lovin a intibuai a te khan a mimal takin ching fel thin rawh se. Heti a hnam ang zawnga thil thu kan lak zel chuanin hmar tam tak an thinrim anga tin Zomi tam tak an thinrim ang. An thinrim chuan a hnam anga thil an lak chuan inremna hi a awm thei lo a ni. Chuvang chuanin Intihbuai tun lo pawh hi intihbuai hun in la nei ang, kan la nei ang. Hengah hianin a hnam a chi bing ang zawnga thil lak hi a tha lo khawp mai. Mizoramah hianin Zohnahthlak hnam hi kan kim vek a ni. Hetah Paihte, Lai, Mara, Hmar te pawn awm a ni. Hnam chi hrang hrang kan awm. A tua te pawh Aizawl kawt laiah Hmar leh Lai pawh lo intibuai se, Hmar khan a hnam ang zawngin thu a la tawh lo hrim hrim. Lai pawn a hnam ang zawngin a la lo. a la tawh lo a ni. A intibuaia te pahnih khan an ching fel tawh mai thin. Hetiang hi kan chin loh chuanin Manipur lama kan unaute pawn a buaina hi a chhuak zel ang tih a hlauhawm a. Tin, unau kan tang ruah loh chuan hnam tlem chi tlem kan ni a, tu hnam mah hi kan hneh ve dawn lo a ni. Hetia chi binga kan inthlir zel chuan engtikah mah Mizo hnam hi a ding chhuak dawn lo. Tin, Hmar kan nih pawn Mizo kan ni intihreh lo vila, Zomi kan nih pawn Mizo kan ni intihreh lo ila, tichuan inremna tluantling hi a awm thei zawk ang. Mizoramah hnam chi tin kan awm a, Mizoah kan lungawi ang hian Myanmar lama kan unau chin te pawh Mizoah lungawi tum ila, tin Manipur lama Zomi, Kuki leh Mar te pawh Mizoah hian lungawi tum ila, chu chu kan inrem theihna tur a ni. Chutiang a nih loh chuan engtikah mah chibing inthliarna hi a reh dawn lo tih hi kan sawi duh ni. Engpawh ni sela video min lo ensak thin tute Like kha min an pek sak leh ula, he buaina hi tha takin tawp sela, Mizoram lam atang pawn kan lo tawngtai pui reng cheu a ni. Hmar lam unau lusun chhungte pawh kan tuarpui cheu a, tawngtaina lamah theihtawp kan lo chhuahpui cheu a ni. Aw kha zawng kha tun atan chuan kan siam thei ni se, duhtawk leh phawt ang.